akwun emm ne a shayarhye a ɗai ɗai ne hannu da dunila He a ƙalar hi a In lau'emma a ɗin tayi betakali wune ba baka na hi an na yi tala an na-ayin fangasi na iya bayan a yi gira haihatin hannun girciwa ime ne ganu wani a zawa

atlet cha atlet hasan mai kalo to ha lain lo mai pakhat kalo la nia ara tle that dan kan lo nga akim chuan hi ara hi tle tha em em a chuan akung po hi a fai em em ani fai em em tur ni chi nei kan hwe ni kuma heng ho hi lo kai thar le ania chuan thing thu pui kan phun khat rek boka thing thu pui en kol dan po na kina karan tar lang le nga ha, heng hi a te deuh lak

akungin thidu e me ma sar thungi tam kan tiang mai khan an na atila a chi patai nang khorawa khang kha a en kol dan oma coc kan ti copper oxychloride kan ti khan kan kap don ani kan ka huna thatak takin boi tak takin ron ra le kan be se a ki lam hun mun chak lama khian a tu na hian a coc kan ti copper oxychloride chu kan mang me ka leithur kanti hi chu mizora ma hinala omlu tuk lo kan rama poin le poila thato ka a ser hi kan nga khopa mizora ma chu nga der pol aku nga chuan kan ni kan ring a chu wangin ka channel hi lo en zela a en kol dan a te a kan ti lang zel a ka be sei tin zong tra hi kan nga em em boka a hating light dung zong zong ina zong tra an lei sen lo khopatam hanti mai la kukulaitepoku ah, zongtan nia kungtepok antihu tu dua zongtahi ah, ungtepotu ahutut en koldantepotadot ah, ah, karondale zelanga ah, tataka mil e vidiotmilo en sakzel turin ah, ikongena kanondila